Ole, ei vo in hi main som ni le panga Sunday ani a. Vo in chu kan nu pa in movie and ve te ang tin online lam train kan puka Surya mall lam panin tu na hi kan kalme ka nung lama hian kan nu in video min cover saka thiam lai lai kho mai. Hey, kan muang hian Chhattisgarh a hian kum som le pathum bel chet chu kan om ta a. Kum sari malama kha chuan hetiang ang overbridge le underpass ti vel hi muturom me ulaba tunero chuan ain jar be bum to mai infrastructure lama hian ma an lo chuan khop mai hey tuna hian green light kan ngak me ka heng traffic light manga control te hi kan man tan na alei rei vak lo ane